Ola tu nak an en lai khi ka thrin ani a abial pa nen restaurant pakhadan chol duna chuti lai zuan a thian pa pakhat alo kala he a thian pa le ma chang hi a thian pa tak tak ani rawa ka thrin khian abial pa khi a renom tak takem ti a fiat owangin tiang hen ro man nan siama ti chuan an han ti ti a lo thu be ro he ka thian pa ne tiang ka tiang an tia ti chuan kan han ti let lokanga ti chuan khilai khen ngen se kan ti chuan an thian pa khen Pauti kan po sei dona thian pa ne ni bial pa ne han local ve ta cheu atia chuan ka thrin khian in al bial pa ne na khen kal ve don nam niang ti na zota kalela ne me do ma te chanen na local ko chanen da ria da ko vera ne nga te ti khana hun te kha soya chuan an ti ti ruwa ma ti chuan uncle ta ti chuan khi a thian pa kan ti kha ti khian I an thian nu dang pakhat nen pauti na mun tu khan lo bo soya ti chuan ka thrin da abial pa kha an kon thleng chho tan don ta ani an lem chan na chu an tran don ta akin omem ti an fia don ta ni chuan khi mei chia khi a fia tu tu ri me te yang a thlem tu tu ania ti chuan ka thrin te pani chu an va thlenga in no tha mo chu yang kha te yang atia ka thrin bial pa khi chuan in eng vak ma khe ve rawa a bial nu thian te angi na ngai ve me khe chu tiang kha te yang an tia chuan ngo kon pauti na mun tu hi kan chei lok sa lo chuan na kan thian ten kon kal tro do na tin lo chei lok sa in chung lo chei lok sa tu angin an in soya ti chuan ti khian an ti hawa thian ang na in ko ma an lim khop maya ti chuan ka thrin bial pa po khi ti khian a chei puya a ti ve maya a chan chu a bial nu te thian te a bial nu thian te program mani wang khan support ta khana om pui ve mai ni ama lo chu in tu kan lo lak theng hila pauti na huna zu te nyang chu mo kham in ti han lak angai tat mai an tia khi pa gordum hapa khian ka thrin ne na kan zula do nam niang I payem zula lokila lom lok ro kan gai lawang an tia olen tia an kal ve ta mai boka chuan ka thrin bial pa le khi mei chenu aming rei cher ani ta rei cher de ka thrin bial pa chu khi an hot chia ta chuan rei cher khian ka thrin ni laka aginom tak takem ti kha a fia chho do ani chuan atan to chu mai khi cheyanga ya Halloween party na tin nei ve nga yem an tia khi pa khen nei tho ma se ka tel hai vak lawa ka je vak lawa tia mai te khi han chei vera nang ni kat mam thei da wang kat te tia wei cher khian an kat vera chuan angen yang Halloween party an tia mi kalam dik lo mai theya chung kan nei chon in chei dan nal do tengan in chei thina itel ve ngai lo mi nang phe chu hei pian te thasia I moi ang rang sia hei attractive mo mi hip nei ang rang sia in chei moi thei ve manga te ka tel ve ngai lo wa ge chu ti liam maya ti chuan rei cher khian in zanina ka dress to ri muchin duem ka dress to asial te mai nia anti chho ve ani muchin du du chon va hala te hatu kana vakal ta khi dress to chu anita ani kimi dress ha chung khian thlem chho to ani khitia akal hlan khian phone call donga ta khian ola du tak enge ni tia bial nu dang nei niom takin hei zun tu zanin chu fan lo nak tu ka chon thola ma hun thol nei ka lo tum don an niang zanin chu ka buai tlat ti na bia zia chu bial nu dang ala nei cheu alo nei rok sa ni mai thei chuan ang poni se roi cher ha kon let ta ka moi tiem an ti chho vela hei ka design nga ta ni hi tan ti chho vela ni chu moi la mai kha moi lu tu ka ti chho vela ti chuan roi cher khian a fiam chho ka ti a thlem chho tana tikta ka soi chuanin nang po I moi ka tia I pian te hi thuse mel te po a tha mi hip nei nga I bial nu nen lo kala pau te tu kan ma se hola ma chani bial nu nen ho kha ngai to do ni ai du chuan ten ti chho vel ni ngai se om zia chu tia ho huna te me kon thlanga min tha tu chei payem atita hi pa ken ngo tu tiang le tu chu chi ro bial nu nei lai ka nia tu tiang ka tha hong hal te chuan chi don lo sin tia ani chuan ani de zanna tutut ni lo ni danga te muila iruem atia ka kholo le chu tianga hun man achi rawang ati ve ni tan tiang chuan mo kan om chho ve viau ni ma se kinu khianin nge lo thon nei mi anti chho tan ta hi khian biau no nei lai ka nia lo tu chu kan nei ang chu atia a khidon chung hlei nem eng ma khia tangai hlei nem ka tam po a khia chi hlei nem ka mol pho don sin eng ma khia rawang ve khatal chuin muida leng chuak do ni na tia chuanin chu tia I sei chho don lo chu chuanin ti da no mong chu anti chho tan ta ni ti chuan ani la ka phone number te la kan in bianga I ruem atia chuan atia ka thrin bial pa khen roi cher phone number hi alla ta ni
chan chu ibial ne khamia lawang soi pokon soi lawang ati taka kha chuan zia chu akin tluan talo phot tina nia an nuwa an ti ti zia zera phe chuan easy chho khop maya te mai teng ti chuan kitiang ani taka chuan Katrina khan ava an thil ti an kimakha an va chhuat chal do don ta an va kal chil ta ne tikhian an va lu to chu alo kha thiam lo khop mai enge zia he tiang enge nga tinge atita chuan Katrina khian asoita heng thil thang zong zong he kan ro man na ne ya yakin me kan lo kan te sa ti in kimi a boy pui tu pa khen an khoi fia pa boka chuta chuan inom dan zong zong I tong zong zong te kan khoi veka chu wang chuan in ti khan soita ne chuan in Katrina khi agol ko na tap te hala ti tra chu tiang zong gat an lo le ne achunga khanin inge ne he sual lu tu ka ngalan ka du lova alo ma ka chang ve mai lo ma tia alo ma chang mai pon ni la biol nu le nai inia yakin chun ni long chuan a phone number lak te khang te kha tu dam ni tia phone number te ka lak lo chuan in nge apolite lo tha ka ati ni hi pa khen mo apolite lo tha ka chu wang chuan in polite takin ka tia tin khatia anga min kon nok tu kha ka du lo ko ti chuan a zak lu tuk do na sin an tia ma se ka thuen ni chuan a pum thei do phone number lak te khang zong te biol na khia don chon ozona poi thenam ati zong te kan khawek chu wang chuan in sei thiam du chu te ma se ki pa khin sei thiam tat ni chu tiang in mi moi lo de win kan tingo thei na mi min bia kan du chuan in kan be ve bo kong chu phone number te pon la ve bo kong chu in bia kan ho tinge poi ati chau ati do tra la ni tin chu lo wa bedroom a in thak lai khan phone call lo kala mai chedang na ni in bia kha tu nge ati chuan chu tiang tu ma phone in ka belo ati tatlat mai ni hey kamera kan la che kan record ta kan mu ve ka lo ma ti pon phone in tu ma ka belo ti tat ani le khoi phone ka lo enang an ti chang ko ka battery a zo don tu na chuan in en thelo 2000 ba kum to lo ti na kin aka chaw sanga ka en dio don chenia heng ho ma ka phone ka en dio kha se chu na ka khoi ho ti ma se ka thuni khen tu na ka eni phal lo chuan in achiang ani mai ti ya ma se tu ma ka be thei ba ka phone en kha ka tu na ka khoi lo nang poi phone an ka din ngai ti nem che ati tatlat mai ne phone kha en phal ta lo tatlat boka chu ta chun ti vak ngai nom lo wa pon ni se in ti thai in no thakop mai te ki pa ki achuak taw ta dai mai ni eng pon ni se akin nom do mai ne la vin bial no dang alo la nei chewan nei ti kha alang ta in sei fi avak ai chuan achuak taw ta ni eng pon ni se ti de teang ka thrin khian abial pa hi chu achan mai chu angai ta apoi khop mai ro an ro po anat puya ma se thodik an khiat awang ro chuan alomom ta phian zok ani ti kha ka kon sei ni ole ngai zong nei hian ti yon om la kan om lo hi thil ho te mai ni ya rin om lo kan han ti chu bial nu dang va nei lop to khatiang ang thak kha kin om lo anga kan chiak don chuanin adik lova bial nu dang bial padang an nei thak thleng kha tu lova ma chu tu na kan en ta kan khan phone ena phal lo atang ten phone ena phal lo ti wanga mi phone ve en chen tu tin na chu ni hau chuang lo ma ko chu kan ko pui ten kan phone hi du to kan en vek thei do chuan kan om lo tran to ni ngai zong dang kan nei lo lam pang ani lo tin chu lo wa chuan mi tu emo thil tu la tong kai pon ni em chuang si lo wa biak ve hum phim ang chi kan nei tong ten phone number kan han la kan fa text ve mai kan em ve mai lom ti atang ten kan om lo na chu in tran to wa chu ta tang chuan in ngai zong dang nei thak thlenga kha ma kha ngai do ni ngai zong dang nei thak to kha chuan in atlai to chu kan om lo na in tran na kha ho te ni ti kha tun chu ma kan khriat thei ka nga video lo thek to te po ibial nu khanin han chu kain ve mai lom mi min lo bia lo chan mi ro chu moi thei nem tianga chuan laman siam tran chuan kha abul tran na nin lakin om lo ni chuan lo abul tran na ni to ni ti kha khriat ngai tin phone enam phal lo te en phal lo chin nei tat ten mo khang ti kha ma ko chu mi wang en sak vek tur tin na phei chu ni lo wa ama ko chu atul thut puwa en phal vek kha mi open khan nei tu ani chu tiang phal lo chin an nei to chuanin boi thak chin om to ni ti kha kan khriang atin comment la ma thun ka tin ke tiang ai thlem en thlem tu chu tu ko an kan om lo ve kang chu kan ti mai theya kan om le kan om lo hi thlem na kan to phot lo chana khriat thei do thlem na kan pal tlang atang chi hen kan om na khriat ani thlem na tok lo tu chang ke po kan om tu tho lom nang po thlem na to mi lo tu chu kan om lu to pang thlem na kon kala tang chi hian kan om na chu a kon lang thun ani tin he tiang te sa kan om tluan pakhat oma tu chu i khriat tu chuan video lo lang hi lo en la heta hian kan om tluan oma ni wala tu tok phodang